Welcome to Real Location Channel. Ole tun tum kan video thir ho tur chu Android mobile phone manga video background a blur siam dan ani mi then tam tak te hi chuan in kan ngai poi molo mai the video background blur hi khami video background a blur kha chuan in mu atinuama ati changkang em ani amaro chu video kha background a blur lo te ro chuan in mu kha asho me ma ati changkang lawa chu wang chuan in videographer te hi chuan in kan ngai poi mo em turani ti kha shela trying ka sia ole ilo start dango Ole tuna chuanin Play Store ah hian ni lutanga I Play Store ah hian ni download don ne amingkha bokeh camera ti kha type box ah ni type anga ti chuanin I search ang ole hethil hi nia bokeh camera beta ania ti chuanin in install ango kan install a download me kani ole tuna chuanin kan lo download zo to a nu download zo to ti chuan hethil hi ni kan download kha o ti chuanin ma se Play Store ah hianin application pakhat I download photang ilu main chuanin Play Store ai lu tanga type box ai type leang AZ screen recorder ole hethil hi ni I download anga kichung kan isa to a nang chuan in download don ani ti chuan kan lo download zo to ta a ole hethil hi ni kan download tu na kan download as a screen recorder khani ti chuan kan lut anga chuan in hela hen kan lut ang o hela hi tang hian kan record ang kan mit ke wang ole ti khanin ole hethil hi aron in display ta tirai tilaya circle hi a record khani ole tu chuan in kan lu chiang poke a khan ar ti khanin ain rotate na la kan alowang chuan kan alo zelang ole hu en ula a background khu ti khon a blara ti chuan alang changkang em mane chiang takin en ula a background a blur khu ti chuan alang nal du em mane video background ka blur acha chu video in alak theilowa he bokeh hi camera pa ngai photo pa ngai chin ati thea chu wang chuanin khami as screen recorder atang khanin kan I record photanga chumin hu I play chumin huwa I play chau don ani ole ka video te min thir sak thina wangin ka lawm